Zanina Pathian thuchah kan ngaihthlak tur chu Philippi bung thum chang 70 atanga bung li chang khat thu hi kan zir ho tur chu a ni dawn a. Tichuan Pathian thu kan zir ho tur hi chhiar lawk turin kal hmasa te chu kan lo inchah tawh a, kan lo in zia eng nge chhiar nial nual tawh turah kan ngai a. Philippi lehkha thawn hi Tirhkoh Paula lehkha thawn te zingah hian a zirmite chuanin a danglam bikna chu zilhauhna em em a awm lo va, hruai dik an ngaihna lai a kha a awm lo va, amaherawh chu i fimkhur a ngaihna thu hi chu a sawi cham chi a, eng lehkha thawnah pawh hian a ziak thin a, chu chu zarina kan zir tur section ah pawh hian a tel dawn a, fimkhur a ngaihna lai thu te, fuihna thu te a chi hrang hrang a rawn sawi chho dawn a, heng hi Zarinah hian kan zir ho tur a ni a, chuvangin kan rilru zawng zawng kan pe ang a, hei hi lawmna lehkha thawn, letter of joy, te an ti thin a, chutiang chuanin a lawm em em mai a, Philippi kohhran te chungah khan Lalpa chuan lawm ro tih te kan zir tawh a hman zanah, Zaninah ve thung erawh chuanin Tirhkoh Pawla nun atanga zir tur te, tin a lehkha thawn te, kohhran ho a hmangaih zia te, Kohhran ho a vei zia te kan zir dawn a ni. Hei tunlaiah hian kan hria a, tute mah va kawhna ni lovin Beram pu a hming ve mai a, awm te hian tam ve tawh a ni. Beram te hmangaihna tak tak nei lo, Beram te thlarau dinhmun pawh hre lo Beram pu mitdel hian tam em em tawh mai a, Zoram chauh kan sawi lo a khawvelah hian a ni a. Hman deuh khanin Wales atang khanin Delhi a ka awm lain a ni a. Chuan kan IS retired tunge a hming ka theihnghilh tawh a chu chu a nia chuan mihrang engemaw zat kha an zuk zin a nih chuan chuta a rawn report ah chuanin zingah khan aw inkhawmna ah khanin thusawiina hun khan pe a chuta thusawi ka rilru la cham reng chu Welsh Presbyterian englo an pastor kha a kawm a. Enga ti nge ti em em a intlak chhiat tak chu le? Chanchin tha min thlentu te, Mizo te hnena missionary rawn tirtu te hi heti em em hian enga ti nge intlak chhiat tak chu le ti a a zawh tuma a chhanna chu chu pastor in a chhanna chu pastor piang thar loin a kohhran an enkawl vang a ni a ti ni. A dik dawn khawpin a hriat a ni tawh chu chu pastor piang thar loin a kohhran an enkawl chuanin Kohhran chu tla bel lo zia zang a ni lo va, khawro lo zia zang a ni lo a ni tih kha a lang chiang reng a ni. Chuvangin, Zaninah hian i helaiah hian spiritual leadership kan ti a, Kohhran hruaitu entawn thlak chanchin, tirhkoh pawla chanchin kan zir dawn a ni. Awle, Philippi bung thum chang 70 atangin kan chhiar ange. Unaute u, ka awmdan zirtute lo ni hlawm rawh u, tihah khan kan chawl phawt ang. Unau te u ti atah hian Philippi khua hi tirhkohte thil tiin chhiar chuan chanchin tha hrila a kalna khua ngei kha a ni a. He khua ah hianin eng emaw zatin an rin laiin dawtin an hek a, an vaw hrep a, Sila nen khan Philippi tan inah khan kawl an bun tir a, an tan tir a ni tih kan hria. Zun leh ek kar an thu a, misual kar an thu a, sil bawk nen maw hmanzarah kan sawi tawh a. Mahse chumi karah chuan Lalpa fak hlan sak sak tlat mai a, thil mak ropui tak a lo thleng a. Tichuan tanin kawngkhar te chu Lalpan a rawn hawn sak a, lir nasa takin a rawn nghing a, tichuan an kawl bun te pawh chu Lalpan a phelh sak a. A tanin vengtu phei chu a lo mu thlu deuh nen khan an harh kha. I tang te kha an chhuak a maw a ti a, mahni leh mahni intihhlum tumin a khandaiah khan hetia a khandaih zuk bawh kha tum tawh a nih chu. A chhan chu rawm danah chuan chu chu tirhkohte thil tihah te pawh in hmu ang a, i sipai tanin vengtu leh tang vengtu te mawhphurhna chu tang pakhat mah an chhuah tur a ni lo. Chu chu a ni tawp mai a ni. An chhuah a nih chuan anmahni kha tihhlum tur a nih chu. Chuvangin chu chu hriain rawng taka rapthlak taka rawm hremna hnuaia tihhlum ni ai chuan tanin vengtu chuan a thi dawn tho tho si a, in aw enge intihhlum mai a kha thlang a nih chu. Tichuan chutianga bawh a tum lai tak chuan Paula chuan engmah intih suh kan zavain kan la awm e a ti a ni. Thil mak pahnihna chu tanin kawngkhar in hawng chungchang hi chu kan sawi a, Kawl bun te phelh thu hi chu kan sawi a, mahse mak lutuk chu khang tang ho kha misual tha tlan chhuah chak em em. Dan in kawngka an tan a inhawng kha chu engatinge an tlan chhuah huk loh? Lalpa chu fak erawm rawh se. Lalpan thil mak a tih rualin thil mak dang pakhat a tih chu tang pakhat man tlang chhuak lo kha a ni. Lalpa chu fak erawm rawh se. Engkim chunga roreltu a nihna hi vawiin ni ah hian i hre thar zel ang u. Pathianin hlauhna thlarau min pe lo. Thil tih theihna leh hmangaihna leh rilru fel tak nihna thlarau min pe e. Chuvangin Philippi ah khan chu Pathian thil mak tih mak lutuk chu a rawn thleng a. Tan pakhat mah khan tlan chhuahna chang an hre lo mai pawh ni loin an tum lo reng reng. Pathian Thlarau Thianghlimin khalai hmun kha a chenchilh hneh lutuk kha. Misual tawn tawh tual that te pawh an awm ang tiraw tang zingah khan. Mahse tlan an tum lo reng reng kha thil mak miracle kan tih hi a rawn thleng a ni. Tichuan Philippi tanin vengtu chu Lalpan a thinlung a khawih ta a ni tiraw? Tanin kawngka a inhawng ringawt pawh ni lovin tang tang ho hre chiangtu a nih kha pa kha nitin a ven thin a te a ni. A nunna thap a ven ngai te a ni a, chungte chuan tlan chhuak lo a hmuh khanin Pathian nungin a thinlung a hna rawn thawk ta a. Tichuanin i Paula leh Sela bulah chuan an ke bulah khan a bawk thlawr a. Aw. Chhandam ka nih theih nan enge ka ti ang ti tawp mai a ni. Tichuanin an kawl phelh tawh te chu anmahni chuan hruai chhuak a, a inah a bual a maw an hliam te kha a enkawl dam sak a. Tichuan an chhungkuain chanchin tha an ngaithla ta a. Chumi zan chuan tan in vengtu chhungkua chuan chhandamna lo thleng ta nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw Pathianin a thil tih a thil tih Mak reng reng hian tum a nei tih hi zaninah hian i hria ang u. Awmze nei lovin Lalpan thil mak a ti ngai lo. Khami zana thil mak Philippi tanina lo thleng ina a tum a tuma chu kha tanin vengtu chhungkaw chhandamna kha a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A tawp khawkah chuan Lalpan thil mak a tih hian chhandamna hi, thlarau chhandamna hi a thil tum ber a ni tih hi i hria ang u. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan hmelma pa pawn mi ti dam thei lawm. Heng Sai Baba kan tih te, Setana bia kan tih te pawhin healing hi chuan nei vek. Tawng hriat lo pawn an tawng thei an duh chuan German tawng te, khawvel tawng hrang hrang te khang kha ramhuai an sawm lut a, chung ramhuai tawng hriat eng nge tawng hriat loh maw? Hriat tirtu te chuan tawng hrang hrang a nal taka tawng theihna kha an pe ve thei vek. Maw? Zawhte sazupuiah te an chantir thei, sazupui pawh zawhte an chantir tak tak thei a. Chutiang te chuan thil mak tam tak an ti thei a, bullet an kahin engman na lo tih te pawh kha a awng a, chung te chu chaltlang te chhuah zalen turin tih lehkhabu ah khan thil tam tak a inziak a. Elaine-i Setana nupui atang tawh hialin a Setana thil tih theihna hman dan zawng zawng a rawn ziak a kha a chhiar duh tan khan kha chhiar thei a ni. Chuan Setana thil tih theihna nena Pathian thil tih theihna hman chhuah danglamna chu Pathian thil tih theihna tarlan awm reng reng naah hian thlarau chhandamna a thleng thin. Lalpa chu fak erawm rawh se. Chu chu thleng lo a nih chuan Lalpa tih a ni lo. A fiah em aw? Aw, fiah rawh se. Chuvangin helaiah hian unau teu ka awm dan zirtute lo ni hlawm rawh u a tih hian thu tam tak a rawn sawi a nih chu tirhkoh Paula hian. Ka awm dan zirtute lo ni ro a ti a, hmun dangah chuanin Korin lehkhathawn kan chhiarah chuan kei pawh Isua Krista awm dan zirtu ka ni ang bawkin a ti a ni. Zaninah hian ringtu chu Lal Isua anga nung tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua angin a tlawm tur a ni. Lal Isua angin Pathian thu a awih tur a ni. Lal Isua angin Pathian ṭihna thuk tak a nei tur a ni. Lal Isua angin thlarau bo hmangaihna a nei tur a ni. Lal Isua Krista angin a thianghlim tur a ni. Lal Isua Krista angin thil tih theihna a nei tur a ni. Lal Isua Krista angin kawng tinrengin thlarau rah kha a nunah khan a lang tur a ni. Lalpa chu fak erawm rawh se. Kristian kan tih chu chutiang tur chu a ni ka unaute u. Chuvangin hetah a khawimaw camping ah ka inhlan a, i piang thar em? Nia ka inhlan ve in ka hria tih vawr ve mai mai ah hi chu a ni lo deuh a nih chu. Piang tharna kan tih te pawh hi maw eng nge Thlarau Thianghlim ina a thu a rawn tih nun a, tuma hrilhfiah ngai lo a keimahni a rawn tih nun avanga Nun danglam ta hi piangthar a chu ni Lalpa chu fakin awm rawh se. Danglamna pakhat mah an nunah thleng lo a nih chuan an thar lo tihna a ni. A chhan chu Korinthawn hnih bunga chang 70 ah chuanin thil hlui te chu a ral ta ti tlat alawm. A hlui ngai a la hlui reng a nih chuan a thar lo tihna a ni mai alawm. Ngai teh u a lo thar ta a ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Enge hlui chu thi, enge thar chu aw sawi fiang. Korin thawn hnihna bunga chang 14 ah chuan he thu hi a inziak a ni. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni, tir lui a ni tih awmzia khan a khianah kan sawi fiang. Heti hian kan ngaihtuah mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a Isua Krista. Chuvain mi zawng zawng chuan thi nih ringtu zawng zawng engah maw an thih? Helai tak hi zaninah hian kan sawi fiah a ngai ta nih chu. Chanchin tha kan inhrilh reng reng hi a chanve maw? A chanve hian kan inhrilh a, chuvain kan piantharna pawh hi a chanve tlat mai nih chu. Enge kan inzirtir? Kraws thu kan sawiin Isua chu i sual mawhphurin kraws-ah i tan a thi a hmangaih lutuk che a, i sual zawng zawng a phur a, i tan a thi tih chin chauh kan inhrilh a nih chuan kraws tu chanve kan inhrilh a nih chu. Kraws tu chanve, thu chanve, piantharpuia kha chu a pianthar dan pawh chanve dawn a nih chu. Hei hi a full chu a ni. Heng hi hria ila kan mihring hlui chu hnenah khen bein awm ve ta. Sual pu taksa chu tih boral a awm theihna turin tuna chinah sual bawi kan awm tawh loh nan Lalpa chu fakin awm rawh se. Rawm bung ruk chang ruk a nih chu aw. Chuvangin Krista hnena khen be tura inpekna hi rinna dik tak chu a ni Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka sual man bat pe tla turin a thi tih lai hi chu awlsam alawm tunge duh lovang. Ka sual sil fai turin a thi tih lai chu pawm a nuam lutuk, a man pek tur awm ve hleinem ka lamah. Mahse langin maw a man pe lovin Isua hi a zui thei lo tih hi amah Lal Isua ngei a sawi tlat. A neih zawng zawng a kalsan lo chuan ka zirtir a ni thei lovang. Lalpa chu fakin awm rawh se. A zawng zawng phuttu Pathian hian eng nge a phut? Thlarau nunna engkim a duh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu hmanlai chuan an hrethiam a, tunah chuan chanchin tha kan hrilh dan pawh hi a dahlo telh telh a, a piang thar intih te pawh hi kan dahlo telh telh a, Kristian nun dik tak hi kan man tawh lo reng reng. Inhrilh a awm bawk lo va, chuvangin zir ngaihna awm lo va, nunpui ngaihna phei chu a hla lehzual a nih chu. Piang thar inti hri khawvel lam an tlan leh dawr dawr a, Thar inti siin tisa la lang kur bawk a, thar inti siin an nunah Krista hmuh tur awm bawk si lo lai hi khawvel tibuaitu lo ni ta nih chu. Chuvang mi thenkhat chuan khawvel buaina reng reng hi sakhuan avang a ni te an lo tih phah ta hial a nih chu. A ni tiro, Crusades te kan ngaihtuah chuanin Naupang te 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 Mosolman ho ena Jerusalem an awp chu hneh chhu turin an tir a, an thianghlim avangin hnehna an chang an ti a, teuh lo Mosolman ho ena an lo sam nek mai maw? Chutiang chuanin Roman Catholic hun lai khan thil tam tak Kristian hming an bel ve bawk sia, Kraws chhinchhiah nan an hmang bawk sia, Krista hming ti hliau nasa em em tu te khan lo awm ta a, tunah keini dahlo chawhpawlh maw? India rama Kristian te min hriat dan in hre duh em? Zu leh zu leh sa heh mi party nuam ti tiin an thang a nih chu. Chu chu hmanlai sap ho rawn kal te nun zia lo ni reng bawk a nih chu. Chuvain tunah hian unau duh tak te u challenge kan nei ta a nih chu. He mihring hlui khenbehna cross ah hian thi turin inpe ang u. Krista chu keimahni ah hian nung rawh se chu chu piangthar dik tak chu a ni. Tin a nungte chu chhunzawm ang aw, Korin thawn hnih bunga chang 14 thu kha. Tin a nungte chu anmahni tan an nun tawh lo a, an thih ai thi a tho leh atana an nun tawh zawkna turin a ni mi zawng zawng thih aiin a thih ni. Lal Isua hian i sual phur tur ringawtin a thi lo va, a taksa khan i mihring hlui a duh dan anga awm peih lo reng reng leh a laka hel tlata kha a khen beh sak tawh che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin thi lo hi a nung lo va, Kraws a khen beh lo hi a thar tak tak thei lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin thi turin kan insawm tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Engmaw sual thihsan turin kan insawm tur a ni. Khawvel thihsan turin kan insawm tur a ni. Mahni inthihsan turin kan insawm tur a ni. Krista tana nung turin kan insawm tur a ni. Pathian thu awih bawi ni turin kan insawm tur a ni. Nunna kawng leh Pathian ṭihna leh thu awihna kawng zawh turin kan insawm tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau te u, chanchin ṭha dik tak hi hrilh a hun ta e. Heti mai mai hi chuan maw thi tlaw mai mai tur hi kan tam dawn lutuk. Lal Isua kan zui tawh anih chuan a thihna anpui thi tura a nunna tawmpui tura inpe kan ni tih ah hian i chiang ang u. Ringtu chu martar nun neitu a ni tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kristian hmasa te khan chanchin lo zir ro tir ko te thil ti a. Isua Krista avanga an inkhawm te, Lalpa hnung an zui te, chanchin tha an hrilh avanga vuak an tawrh te khan Pathian hming avanga Lal Isua Krista hming avanga maw vuak tuar tlak a ruat an nih avangin Lalpa hnenah lawmthu an hrei thin a nih chu mawle. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tiro keini ve hrite reuh te hlauin kan khur tluk tluk a kan tawm sen a tiro. Unau te u kan va inel ang tawh lo em. Tirhkoh Paula chuan ka awm dan zirtute lo ni hlawm ro tih Lalpa chu fakin awm rawh se. Anni chuan chanchin tha hril khan sim thei lo a nih chu. Korin lehkha thawnah chuan chanchin tha hi hril suh ila ka chunga pek. Hril mah ila maw chhuan tur ka nei lo. Tih mak maw ka chungah a tla a ni si a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu rilru chu zaninah hian kan pu ve em aw? Kristian inti te hian chanchin tha hril leh thlarau boral mek te veina hi kan nei ve em? Zaninah hian hei ka sawi fo thin a, zaninah ka sawi leh duh a. Krista rilru tawmpui intisia thlarau bo veina pakhat mah nei lo chu a piang thar lo a ni. A theih loh. Lal Isuan thlarau in a luah khah thlarau bo veina pakhat mah nei lo hi thil awm thei lo a ni. A thar lo a ni mai. A thar a nih chuan a vei ngei ngei tur a ni. A vei vangin a vei a ni lo va, vei a tum vanga vei pawh a ni lo va, amah a awm khan thlarau te a hmangaih em avangin a vei lo thei lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu ni Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni tih awmzia chu. Chanchin tha hrilh ka chak avangin ka phur sur sur avanga kal tur ka ni a ti lo va, peih lo chung chung leh huphur chung leh hlau leh khur chung pawhin ka hril tur a ni a tihna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tunge Lal Isua Krista hnung zui hi nuam ti ngai? Aw, tisa lamah. Mahse thlarau lamah chuan hlawkna nasa tak a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nun tam min tiam a hi maw? Kraws a chin ralna kal tlangna hnu a kan neih tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kraws bypass tum theology hi tam tawh lutuk. Tawrhna sawi ngai lo Pathian thu zirtirna hi e aw kan chhiar zel anga inhre chiang dawn boralna a ni tawp chu. Chanchin tha dang a awm lo. Kauna Teo Tirhkoh Paula ten enge an hrilh thin in hria em? Korin thawn khatna bung khat in en chuan chang 23 naah chuan, Keini erawh chuan Krista khenbeh thu kan hrilh thin an ti. Lalpa chu fakir awm rawh se. Enge kan sawi ve le tunah hian? Kraws thu hi engzah nge, vawi engzah nge kan sawi thin le? Mihring hlui thihna leh ralna hi vawiin zangin kan inzirtir le. Pulpit tlang atanga kan inkhawm theih lai pawh khan vawiin zange rik. Zaninah hian Krista hnena khen beh tura inpe phal si lo, a nunna tawmpui tum, a benefit chauh duh a nih chu maw? Aw, khatiang khan tam lutuk. Chungte chanchin chu tuna kan zir tur hian a rawn chai chhuak vek dawn. Chuvangin ngun takin ngaithla rawh u. Ka awm dan zirtute lo ni hlawm ro tih ah khan tuna kan sawi zawng zawng kha a takin a ni chuan a nunpui a ni. Tirhkohte thil tih kan chhiar chuan helai hian ka nun hi mahni chu a cho thar em em mai a. Thlarau Thianghlim in tirhkoh Paula hnenah chanchin tha hrila a luhna khua zawng zawngah tih duh dahna a tuar dawn a ni tih a hrilh lawk thlap thlap zel a nih chu. Hre lawk chung hian i kal pe a ngem nang hi. Tiraw? Lal Isua chuan Kraws a thihna tura kha hre lawkin a pan asin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tirhkoh Paula chuan Isua Krista zuitu, zirtu, nun zirtu ka ni a tih khan maw? Krista tawrhna tawmpuia kha chak ber pakhat a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! A thawh lehna nun ka tawmpui theih nan, a thihna anpui a thihna mah nen, a thawh lehna thil tih theihna nen, a tuarna te tawmpuina nen ka hriat theih nan a ti. Aw, Krista rin avanga felna nei zawkin amah aw chung chu a ni, a thihna anpui a thin a ti. Chu chu tawmpui a chak em em thu chu chang sawm ah khan a lo ziak tawh a nih chu. Ka unau duh tak teu Krista hnena khen beh turin in pe phal ve em? Tichuan sual lam kawngah nangmah duh dan ang pawn i nung thei tawh lovang a, i kut te chu maw sual lakah khen ve a ni tawh ang, i ke te chu maw i duhna lam lama kal thei lo turin khen ve a ni tawh ang, i thluak, i lu, khawvel thil i tura i suang tuah nana i hman thin a chu hling lukhuma khen ve a ni tawh ang. Tichuan i hnung zang vawi 39 Lal Isua hlap a awmna khan i luhlulna leh Pathian thu hre reng chunga awi duh tlat lo zia chu tukdawlin a awm ang. I thinlung chhe lai let der bum hmang der tia Jeremia bung 70 in a min hrilh chu fe chhunna hmangin a puak keng a, thinlung thar ti sang a nem a thu awih duhna thinlung a pe tawh zawk dawn che. Chu nun chu tawi tein Galatia bung hnih chang 20 ah chuan Tirhkoh Paula chuan ti hian a rawn sawi ta a ni, Krista hnenah khen beihin ka awm ve ta. A taksa maw? Ni lo! Saul a mihring hlui kohhran ti duh dah tu kha. Nimahselangin kan nung a ni ti. A enga chu maw? Aw. Keimah erawh chu ka ni tawh lo a ti, Lalpa chu fakin awm rawh se. Saul a mihring hlui intifing em em, intihre em em, Juda sakhaw dan hnuaiah chuan Jehova tana thahnem ngai lutuk, thahnem ngaih lutuk avanga a Juda pui Isua zuitute ti duh dah a man a, tihhlum rem ti thintu a kha a ni tawh lo a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei hi hria ang u, kan mihring hlui hian maw? Eng ang pawhin mite chuan a van fel em, a zaindam si, thu a awi si ti mah sela maw? Pathian do zia kan nei vek tih hi hria ang u. Pathian hmelma zia kan nei vek, chu chu Thlarau Thianghlim in a do a, Pathianin dim a tum lo a Kraws ah khan a kheng bet chawrh tawh a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin Pathian hmelma chu nangmah khan awm a ni tih hria ang che. Chu chu khen be tur a Lal Isua hnena pek hunah chuan Amah khan maw a rawn hneng a, a thlarauin a rawn chen chil ang cheng a, nangmah ni tawh loin Krista chu nangmah nung tawh zawk dawn a ni. Chu tak chu Galatia bung hnih chang 20 ah chuanin keimah ni tawh loin Krista chu keimah nung tawh zawk a ni tih Lalpa chu fakin awm rawh se. Chumi chinah chuan a duhna lama kal thei ni tawh hlei nem, a duh dan dana awm thei ni tawh hlei nem, Krista in a kal a duhna hmunah khan a kal a ngai tlat tawh. Chanchin tha hril tur an kal duhna ah pawh khan chang chuan Asia ramah te kal an tum vang vang a, tin heti han en mai pawhin khalai an awmna hmun atang kha chuan Asia kha next step maw kal lehna tur awm tak a ni. Mahse zanah chuan mumangah chuan Thlarau Thianghlimin Makedonia ina an mamawh zia leh Makedonia Lalpan a tir zia chu mumangah chuan Makedonia mi chuan he lamah min pui rawh u a lo ti lawm lawm a. Tichuan, mumang kal tlanga Lalpa biakna an dawng a ni tih hriain chu lamah chuan an kal tan ti fuh ta reng a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unauteu thlarau hruaiin an lo awm asin tir koh Paula te kha. Ka awm dan zirtute ni lo lo nir hlawm ro tih hianin maw a lehkha thawn a ziaka hi amah hian a takin a lo nunpui alawm le. Pathian Lalpa lawm ro tih chuan a lo lawm hmasa lawm le. Kraws kawng zawh ro tih chuan a zawh hmasa lawm le. Mihring lui phum ralna leh thihna a sawi sawi chuan a lo thi hmasa lawm le. Tichuan ama tan pawn a nung tawh lo va, Lal Isua Krista tan vak vaiin, puan insiam chawpin, mahniin hlawh fa chawpin, aw, chanchin tha a lo hril thin. A thelna kohhran te tana phur rit a nih lohna turin Amah leh amah kha inhlawh thin a nih chu maw tikhan puan insiam kha maw hna hau tak lutuk a ni. Chu chu a enge a hriau a pawh kha hraw pui pui a ni a, tin hmanlai puan in te chu tun ang hian a changkang ve lo a rit a maw enge ramsa hmuh enge vun atanga vun pho ro atanga siam te a ni hlawm a, tichuan chung han thui khawm ringawt pawh chu thil hau tak a ni a. Nileng an thawh khan an ei khawp khan thawk chhuak tawk tawk a nih chu. Chutiang te chuanin a bei chho a ni. Chutah chuanin in lakah hianin sum leh pai leh khatiang kha beisei lo, ah nge beisei thei lo ka ni lo ni lovin midang te pawn an hmu a, chanchin tha avang chuanin khang kha dawng thei pawh kan ni ti a ni. Mahse in tana entawn tur ka hnutchhiah duh cheu vangin tu tan mah phurrit nih ka tum ngai lo ti a ni. Chuan Lal Isua Krista nun chu takin a nunpui a nih leh thil tih theihna teh reng mai. A puan hnutchhiah ringawt pawh miin an khawih khan dam lo te an dam a. An kaw chhunga ram huai te chu hnawh chhuain an awmsak a ni. Lalpa chu fak elawm rawh se. Lal Isua thil tih thin ang te kha a ni pawn a ti zel a nih chu. Ka unauteu kawng tin rengah khan Lal Isua nun kha tirhkoh Paula nunah khan hmuh tur a lo awm a ni. Zaninah hian ka awm dan zirtute ni hlawm rawh u a tih hian a va han sawi hnem em tiraw? Kan sawi vek seng lo ang maw? He rilru Krista Isua pawh awm bawk kha nangmahni awm rawh se. Ani chuan Pathian ang awm a, Pathian tluka awm a, chu thil thlak hlelh hlei thei a ruat lo a. Mihring te anga lo siamin bawi anga insiam ta zawk a, thi khawp hial a thu zawmin a lawm ta. Kraws a thihna ngei chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan Lal Isua Krista thu awihna leh tlawmna nun chu tirhkoh Paula khan a takin a lo nunpui thin a ni. A dawt leh a kai tawng aw. Tin, entawn tur keini min nei a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw, mi zirtute ni ro a ti te te a, a nun kha maw entawn tlakin an nung a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiinah hian mi inzat hian nge ka nun zir rawh u? Min entawn rawh u ti ngam ang aw Kristian zingah hian. Thalai zingah hian a thalai puite hnenah ka awm dan zir rawh u ti thei engzah nge awm ang? Nu leh pa zingah engzah nge min entawn rawh u ti thei awm ang aw zaninah hian. Tirhkoh Paula chuanin ka nun entawn rawh u ti ni. A tlan chhe lo reng reng Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka thusawi hi chu ngaithla ula, mahse ka awm dan hi chu mi rawn teh suh aw, tumah kan famkim lova, mihring kan nia. Ti nghal deuh dui ai chuanin a dan chu a dang deuh tiro. Ani chuan a hril thin a kha nunpui a, a nunpuia chu a hril thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin theory a nunpui lova practical zelin a kal a nih chu. Chanchin tha hrilh tul zia ringawt a sawi lo a, a hril thin a nih chu. Pathian thil tih theihna a sawi ringawt lo a, a takin a hmang chhuak thin a nih chu. Thianghlimna nun a sawi ringawt lo a, takin a nunpui thin a, chhelna a sawi ringawt lo a, mah ngei khan chhelna kawng a zawh thin a nih chu. Beiseina a sawi hmuh ringawt lo a, amahna beisei thin avangin a tlan thin a nih chu. Aw ka unaute u, tirhkoh te nunah hian zir tur hi van tam em? Hawh u, thuthlung thar kohhranah hian i kir leh teh ang u. An nun hi zir thar leh teh ang u. Maw Kohhran a hlim thla chauh kan ni tawh tunah chuan Pathian ngaihsak anna nei anga thil tih theihna erawh chuan awi lo ang a tih kha ni hnuhnunga mihringte awm dan tur pakhat a ni tlat ro. Nang erawh chu a ti Timothea hnenah chuan chutiang i nih ve lohna tur chuan engtin maw a tih? Aw, naupang te i nih atanga Pathian lehkha thu i zir te kha chutah chuan awm reng la maw? Aw, kha ang kha hre reng rawh, a ti a ni. Maw, chuvangin chung Pathian lehkha thua Pi Loisila nu Eunike-in a naupang te a nih atanga an zirtir te chu vawng reng tur leh a taka nunpui turin Tirhkoh Paul an rinna fa Timothea pawh kha a lo zilh thin a ni. Ka unaute u, discipleship, zirtir a siam hi maw thu hrilh ringawt a insiam thei a ni lo. Thu pawimawh lutuk ka sawi dawn tunah hian ngaithla rawh u. Nun entawn tlak kan nei tur a ni. Lalpa chu fakil awm rawh se. Ka nunpui ka sawi loh chuan tuman a nei dawn chuang lo. Insum theihna ka sawi ka sawi a, ka insum thei leh chuan miah si loh chuan thinur apiang a ang hlawk zel. Maw? Dawh thei lo em em zel. Zuk leh hmuam a pawh insum thei lo. Aw, ringtu nun hi chu taka nunpui a ngai tawh, Lalpa chu fakil awm rawh se. Ka unau tel thianghlimna nun ka zirtir dawn a nih chuan ka zawh ve phawt a ngai, Lalpa chu fakil awm rawh se. Kawng tin rengin kan taksa hi Lalpa tan kan vawng thianghlim tur a ni. Mipat hmeichhiatna lakah, hurna lakah, zuk leh hmuam lakah kan thianghlimin kan fihlim tur a ni. Eng chu a bawlhhlawh tur a ni lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawvel eng kan ni, khawvel thim kan ni lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw? Chuvangin heta hmuam ṭin ṭen te, zu puk puk pak khu luih luih te, khang kha chanchin ṭha nen a inmawi lo a ni tawh. Zahmawh pawh tuar tuar te, ah, chutianga fiamthu duk dak lo leh thu lawih lo sawi nuam ti em em te kha Krista nun nen a inmawi lo vek. Vawiinah hian kan standard chu Lal Isua Krista ni thar leh teh se. Kan intehna chu thenawm pa ni tawh lovin Lal Isua ni rawh se. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ni e, thenawm pa nunah chuan kher tur i hmu ni mai thei tiraw. Isua nen inteh ta che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kristian chu Krista a ang tur a ni. Chanchin tha Johana ziak ziaktu Tirhkoh Johana hian a lehkhathawn pakhatna thuziaka hi pawimawh khawp mai a, amaherawhchu Mizoah hian duh ang hian a lehlin hi chiang tawk lo kha ti deuh thin a, amaherawhchu kan chhiar hrim hrim ange. Tah hian Tirhkoh Johana chuanin ti hian a rawn sawi chho ta a. Nunna thu a tir ata awm kha John a thawn khat bung khat atangin kan chhiar ang e aw. Kan bengin kan hriat kha, kan mitin kan hmuh kha, kan en reng a, kan kuta kan dap kha, chu mi chanchin chu, chu mi nunna chu a lo lang ta a. Kan lo hmu a, kan hriat tir bawk a, chu chatuana nunna pa hnena awm, kan hnena lo tlang chu kan hrilh kan hrilh cheu nih kha. Chumi kan hmuh leh kan hriata chu in hnenah kan hrilh ve cheu nih hi. Nangni pawhin min pawl ve theih nan, keini min pawlna chu Pa leh a Fapa Isua Krista pawlna a ni tawh reng si a. Tichuan kan lawm a famkim theih nan heng thute hi kan ziak a nih hi a ti a rawn sawi chho ta. Tin, thuchah a hnena ta kan hriata in hnena kan hrilh chhawn tur cheu chu hei hi a ni. Pathian chu eng a nia amah chuan thim reng reng a awm lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian chu engmaw a nia? Eng a nia amah chuan thim reng reng a awm lo. Chawhpawlh a awm ve lo a nih chu. Chuvangin a fa thlarau a hrin te pawh amangin kan awm tur a ni. A hnuah phei chuanin Pathian chi chu amah awm avangin thil a tisual thei lo ti hmiah mai a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thil a tisual thei miah tawh lo tiin awmzia chu a duhthlanna pawh hmangin sual a sual thei tawh lo tihna lam a hawi lo va. A sawi awmzia chu Thlarau Thianghlim Pathian chi chu amah awm tawh avangin thil sual lam kha a awn tawh lo a nih chu. A tan chuan thil sual tia kha mak a tling tawh a. Aw Hallelujah! Lalpa chu fakin awm ten awm a ni tawh a nih chu. Aw ui chuan ek ten nachang a hre lo, a hmuh chuan a ṭhing pawh hmuh se ei mai ṭhin tiraw. I hmu em i ten ṭhin em? A ten awm reng a ni tiraw. An chhe dawng thluak Krista rilru ṭawmpui lo chu chutiang chiah chu a ni. Chuvangin inngaihna bawlhhlawh a tal chuan mak a ni lo ve tih tur reng a ti a ni. Mahse thandam fa Krista rilru ṭawmpui tawh te chu chutiang tur kan ni lo ve. Min hringtu kan Pa hi a thianghlim angin kan thianghlim tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan tih hian ṭhahnem ngai takin a rawn sawi chho zel a. Thim a awm siin awmzia chu thil sual ti reng siin amah ka pawl Pathian nen kan leng dun alawm kan tih chuan dawt kan sawi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa nen a leng dun a inchhal ni mahse leng chawhpawlh nun chuan maw dawt a sawi a nih chu thu tak pawh chuan zawm lo a ti. Amaherawh chu amah chu eng a awm angin keini pawh eng a awm kan nih chuan kan inpawl tlang a, Hallelujah! Tin a fapa Isua thisen in kan sual zawng zawng min tlen faisak thin a ni. Amah chu eng a awm angin keini pawh eng a awm kan nih chuan kan inpawl tlang. Thim a awm siin, khawvel si reng siin, khawvel mite thian reng siin, khawvel hmangaih ru reng si a, Isua ka pawl Lalpa nen kan leng dun a nuam lutuk ti ho chu dawthei an ni tihna a nih chu. Ka unau, Lalpa ka pawl a ti nih chuan Lalpa a ang tur a ni. Eng a awm a nih avangin kan Pathian chu eng a kan awm ve loh chuan a inpawl thei loh tihna a nih chu. An zing ata lo chhuak ilo hrangin awm ro ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Eng Isua ngen Paul ka hre lo kha kha chu maw? Pathian thu ka en erawh chuan Pathian ka Paul titu chu Pathian angin a thianghlim tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Sual ka nei lo kan tih chuan mahni leh mahni kan inbum a, thutak chu keimahni a awm lo a ni. Kan sualte thupa kan chawi chuan kan sualte ngaidamtu leh kan fel lohna zawng zawng tlengfai turin amah chu a rinawmin a fel a ni. Ringlotu kan lo ni a maw? Ringlotu chuan sual a nei ngei ngei. Ringlotu in ka sual a nei sual ka nei lo a tih thung chuanin dawthei a ni ve thung a nih chu. Sual nei lo mihring kan awm lo. Chuvangin sual kan nei a, chu sual chu kan sim erawh chuan Lalpa min ngaihdam dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan sualte thupha kan chawi chuan a tih chauh. Kan sualte ngaidam tur leh kan fel lohna zawng zawng tleng fai turin amah chu rinawmin a fel a ni. Pathian hmangaihna leh khawngaihna hi kan huam zau tir tawh lutuk a maw? Simna tel lo a ngaihdamna te hi kan zirtir tan tlat tawh. An insim sak vel a ni awm e thenkhat phei chuan a rapthlak a nia. Aw, mahni sual pawh sim thei lo khan thenawm pa sual a lo sim sak. A rapthlak khawp mai. Thil ka ti sual lo kan tih chuan amah chu dawthei a kan siam a thu pawh keimahni awm lo a ni a ti. Chuvangin zaninah hian Lal Isua Krista ringtu chu amah ang takin enga a awm angin enga awm ve tur a ni tih kha chiang a ni tur. Chutiang bawkin tirhkoh Paula te chu Lal Isua nun zirtute an lo ni a, a zirtirte an lo ni. Chuvangin Lal Isuan engtin nge zirtir a chher le? En ang aw zirtir a inchher dan. Maw amah chu a tha famkim a rawn chhuk a, a zirtirte kha a thlang chhuak a, a pawlhraw ve tak tak an ni a. Maw a kawng hrang hrangin tawngkamah te kawng tinrengah zir tur an ngah ve em em a, khak hun pawh kha Lalpan a ngah a, an rinhlelhna avang ten a khak a, a chang leh Setanan a hmanrua rawn hman avang ten khak an ngai a, chutiang chuan a chang chuan ropui te an inchuh a, khak an ngai a. Maw kawng hrang hrangin Lal Isuan a kawng, a Lalram, ama rilru an tawngpui theihna turin kum thum chhung khan a zirtir 12 te kha uluk takin a lo chher a ni. Mahse maw chutah chuan thu chauhin a zirtir lova, a nunin a zirtir a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu tak mai chu tirhkoh Paul an helai sawi tum a ni. Ani pawh hian Lal Isua Krista ke bula zirin thil tam tak zir tur a nei a, a zir tawh ṭhia ngai awm bawk a. Maw? A Juda rilru lutuk te kha ṭhia lo ngai a. Maw? Hetah Kristian a ngaihmawhna te kha maw a thihsan kha lo ngai a, Farisai nihna anga dan tan ṭhahnem a ngaihna te, fel a lo intih vena zawng zawng chu hnawm hneah a lo ngaih phawt a ngai nih chu. Hnawm hne tih hi maw tawngkam mawi thiang bera Greek tawng translate tu ten an translate mai a ni. Hnawm hne tih hi original tawngah chuanin ek tihna a ni. Maw chuvangin khawvel dana niriat ni serhtan Benjamin an thlah. Chuan chu mai pawh ni lova, Israel te lal hmasa ber Saul-a hming den chhen a Saul-a tih phuah chhan. Chu mai pawh ni lova, Gamaliel-a kebula sei lian dan lama thahnem ngaihnaah chuan Farisai maw? Hebrai te laka Hebrai awmzia chu tawngah pawh, incheinaah pawh, rilru putzia pawh Hebrai mi hlang hlak tihna a ni. Chung zawng zawng chu Krista ka neih theihna tur chuan hnawm hne ekah ka ngai tihna a nih chu. Ek tia lehlin em kha chu mawi lo an ti deuh aniang chu hnawm hne tiin an dah ta a. Eng pawh ni rawh se, maw a sawiam tum dik taka kha chhawh phawp chhuah ka duh vangin ka sawi a nih chu. Chuvangin zaninah hian ka unau duh tak te u, maw engtinge kan awm tak ang? Entawn tur keimahni min nei a tih hi. Tirhkoh Paula khan Lal Isua zuia a lo entawn hmasa a. Tichuan Kohhrante hmaa an zinga tal hrat hnuah khan entawn tur min neih kha a ti ve leh ta nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. An zinga awm chhung zawngin Krista nun chu a nunah a lang a ni tih a chiang a nih chu mawle Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unauteu chutiang chu kan ni a hun ta. Thu chauh ni lovin thil tih leh tih takzetin Pathian i hmangaih ang u. Hallelujah. Thu hretute mai ni lovin zawmtute ni zawk ang u. Tichuan kan eng chhuak dawn nia. Chumi ang zel a awmte chu en tha ro ti. Kan awm dan anga awmte chauh kha lo lawm ro tihna a nih chu. In hrethiam em helai hi? Sawi fiang. Keini pawh Lal Isua Krista nun kan zir a, a takin Lal Isua zirtirna chu kan nunpui a, kan sawi bawk anga awmte chauh kha an thusawi lo ngaithla ang che tih nih chu. Tunlaiah chuanin mipui pawh i kan fimkhur tawh lo, sawi tlawrh thiam thiam, boruak chawk chhuak thiam thiam, a eng eng emaw hmang thiam thiam hi kan bawh huk huk tawh mai a ni ta lo. Mahse tirhkoh Paula chuan kan awm dan anga awm ve lo te thusawi chu ngaithla su a tihna a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Fimkhur ro u aw. Example kan set tawh. Lal Isua Krista hnung zuitute awm dan tura kha kan nunah zir turin nei. Chutiang anga awm ve te thusawi chu an rawngbawlna chu lo pawm ang cheu ti chauh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Rawngbawltute tan a standard a sang ta khawp mai a. A kan chak lo a lawm tih kha chu ni lo deuh. Mi tam tak an kal a, chu mite chu Krista Kraws hmelmah an ni tih an chanchin ka hrilh fo cheu kha tunah pawh tap chungin ka hrilh cheu hi ti. Inhnena chanchin tha hrila kan rawn kal tum tirhkoh te thil tih kha lo chhiar ula Philippi khuan tlawh tuma kha a inziak a. Chumi hnuah chuanin mi tam tak an lo chhuak ta an ti a ni, a ti a ni. Chu mite chu Krista Kraws hmelmah a ni. Eng hmelma an maw an nia? Krista Kraws hmelma. Kraws hmelma awmzia ka hrilh ang che aw. Lal Isua Krista duh dan anga nung ve lo tihna a nih chu. Lal Isua Krista Kraws taka nunpui lo, a Kraws hmachhuan lo, Kraws thu sawi lo mai chu pawh ni lovin a taka nunpui lo tihna a nih chu. Chuvangin, Krista Kraws hmelma tih awmzia chu pawn lamah chuan Pathian thu an sawi ve zuap zuap ang ni mahse an nun chuanin khen beh loh nun kha intir dawn a nih chu. Sual thihsan miah lo nun, tisa rah khat nun tihna a nih chu. Chutiang mite lakah chuanin fimkhur ro aw, Philippi Kohhran mite u, chutiang chuan an lo la luhchilh dawn cheu nia aw. Tlawrh dawpin Pathian thu ten la sawi ang a ni mahse langin an nun dan awm nawm dan zawng zawng chu Krista Kraws hmelmah an ni tih lo hre ang cheu. Chuvangin Kraws hmelmah tih awmzia chu chanchin tha dik tak hril lo tute, chanchin tha dik tak nunpui lo tute chung ho chuan an la rawn luhchilh dawn cheu, hruai bo tur cheu in a ti. Tirhkoh Paul a tluk a, Maw hun hnuhnunga bumna lo thleng tur leh zirtirtu der leh zawlnei der te laka kohhran te vokhanna pe nasa hian tam lo khawp mai. A lehkha thawn tin deuh thawhah hian chungte laka fimkhurna chu kohhran hote hi min chah lawm lawm a ni. Amaherawh chu maw kan theology nena inmil lo tih lampang chu a ni lo. Krista thu nena inmawi lo tihna a ni zawk. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan pawl tih dan ang a ni lo va, kal sual tih ngawt chi a ni lo va, Pathian thu anga nung lo tihna a ni zawk a nih chu. Chuvangin eng ang pawn tawngkam thiam mah sela, a nunah Krista zuitu nun hmuh tur a awm si loh chuan a thusawi kha ngaithla tawh suh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu mite chu Krista kraws hmelma an ni tih an chanchin ka hrilh fo che u kha tia vawi khat mai pawh hrilh lo Philippi khua kohhran te hi. Vawi eng emaw zat chutiang mi chu an awm dawn, an awm a nia aw, tunah pawh an vak vel ruai a, an lam tang leh maw khatiang ho eng atan nge chung chuanin mihring ho kha kohhran ho kha hneh chhuan tum a rawn sawi chho zel dawn ngaithla ro le. Zirtirtu dik lo hriat chianna an rain hre mai eng a tih kha an rah kan zir dawn zaninah hian. Tunah pawh tap chunga ka hrilh cheu hi a rawn sawi chho ta le, a sawi fiah dawn. Chung ho tawpna chu boralna a ni ti. Chuvangin Lal Isua Krista'n chanchin tha dik tak, buaipui lo, nunpui lo, a phawvuak a, maw? Anmahni tisa duh dan dah lian si a, Pathian duh dan dah lal lo va, Krista thu anga thu hril lo va, tin, Nun pawh nunpui bawk si lo lakah chuan in lo fimkhur rawh u. Chung ho chu maw an boral dawn, hremhmun an tla dawn. A va dim lo khalh khalh ve le tiraw. Kei chuan sawisel te hi kan hre em em mai tirhkoh pawh la chu ni ve lo. Kohhran te ven nan chuan chung ho tawpna tur nen lam thlarau atangin huaisen takin a puang chhuak. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Amen. An ropui aw ti hian a sawi, an Pathian chu an pum a ni. Enge awmzia? Hlawk nan rawng an bawl thin tihna a nih chu. Thawhlawm min pe tuk tuk se, zirtirah te heng ho awm sa, kohhran bel sa ho hi kan pawlah tan tir ila, chuan an thawhlawm te, an sawma pakhat te keimahni a rawn chhung lut sela, keini hausa thur thur ila ti ho a nih chu. A ru kan rilru put zia chu maw? Beramte hmangaihna tak tak nei si lovin anmahni hlawkna ringawt an zawng dawn a ti nih chu. An pum chuan Pathian a ni a ti awmzia chu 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 a ni. An hlawkna tur ringawt an ngaihtuah. Thlarau bo veina leh hmangaihna tak tak an nei lo. Thu takah hruai luan tum bawk hek lo. Lalpa chu fakir awm rawh se. An Pathian chu an pum a ni. An ropuina pawh chu an mualphona a ni a ti. Chung ho chu ropui takin lang mah se la, an mualphona tur a la ni dawn chauh. A awmzia hre dawn em hei hi? Mathaia bung sarih chang 21 atanga hnih thum Lal Isuan a sawi ram a kha nih chu. Lalpa, Lalpa min tena zawng vanram an lut lo ang a, ka Pa vana mi duhzawng titu erawh an lut ang. Chumi hunah chuan mi tam takin Lalpa hmingin thu te kan sawiin, i hmingin ramhuai te kan hnawt chhuakin, i hmingin thil mak tam tak kan ti thin lo vem ni? A va mak ve min hre lo maw Lalpa? Keini, keini ho hi min hre lo maw? Rawngbawltu super ho, lar ho, aw, mite pawn an ngaihsan an entawn ho, i hmingin khang zawng zawng kan ti kha min hre lo maw? I va ti mak ve Lalpa? An la ti dawn a nih chu. Chumi hunah chuan kei chuan nangni thil sual ti teu eng nge awmzia in hria em? Khang zawng zawng ti chung khan sual an sim chuang lo a nih chu. An ti ru reng a, Juda Iskariot ang khan Isua zui reng chung khan a ei ru reng tho a nih chu. Tawpah chuan ramhuai khaw chhungah lut ta a nih kha, ramhuai te lal Satan a lut ta a nih kha. Nangni thil sual ti teu ka hre ngai lo chu ka hnen ata kal bo ro ti ta a nih kha. Ka unau duh tak te u, mahni hlawkna tur chauh zawnga ti hian ka hrilh ang che u, ngaithla ro ngun takin mipui laka tlak tlum an tum ang chung ho chuan tlak tlum an tum avangin mipui ei loh zawng chu engmah an sawi duh lo ang. Hre reng mah se cross thu te in sawi miah lo ang. A tla tha vak lo alawm. A man pek ngai tih veleh hi chu miin an ngaithla peih vak lo. Malsawmna te, damna te, hausakna te an sawi nasa ang. Hrethiam mai ang. Chuvangin zaninah hian fimkhur hle ang che. Tirhkoh Paula chuan keini erawh chuan Krista khenbeh thu kan hril thin a tih hi chanchin tha thu laimu a ni. Chu chu miin a buaipui ber leh sawi ber a nei tawh loh chuanin fimkhur hle rawh. Cross a chhuang tawh lo a nih chuan fimkhur hle rawh. Thenkhat chuan keini chuan cross kan kal pel tawh te an lo ti a, a kal pel thei em mi? Lal Isua chuan tu pawhin a hnung zui a duh chuan nitin mahni hreawm pawhin sawi loin nitin mahni cross pawhin a zui a hnung zui rawh se ti a sin. Engtin nge cross an kalsan theih? Chhandamna kawng an kalsan tawh tihna a nih chu. A fiah kelh kawn em? Chuvangin Lal Isua Krista hnenah khen vein ka awm a, Krista chu keimah nung tawh a ni tih chanchin tha hriltute kha chu an thusawi lo ngaithla ang che u. Tin, an nunah ngei pawh hmana thinchhe em em thin zaidam ta te. Hmana sual em em thin tuna Krista bawih ni ta te chanchin tha hrilh chu lo ngaithla rawh u. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unaute an nunah danglam awm tur a ni. An chanchin tha hrilhin an mahni ngei pawh a ei a tih danglam si loh chuan engtinge nang khan tih danglam a tih danglam teh lul ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thu hi khan daih hriam tawn a ni tih ziak a ni tiin hria tiraw? Hebrai bungli chang 12 a awmzia ka hrilh fiang cheu. Lalpan a min hrilh fiangin. Hebrai bungli chang 12 thu a ni in hre lar lutuk naupang te pawn in vawng ang. Pathian thu chu nunga thil a ti thei a tih kha. Chutah chuan maw khan daih hriam tawn eng angai pawh hriam a ti awmzia chu maw? Lalpan a min pek fiah danah chuan Ka sawi khan a ngaithlatu a at. Pathian thu tak chuan maw i nun pawlawh kha a at ngei ngei ang Lalpa chu fakin awm rawh se. Ngaih tha taka i rawn lut a ngaih tha taka i haw leh anih chuanin chanchin tha ni lo. I nun a sual bet tlat a kha rawn ti mualpho ngei ngei ang Lalpa chu fakin awm rawh se. Mahni chu hmun pakhatah engvang nge pawh ka hre lo thlarau thianghlim in sawi turin min ti a. Maw tuipu eiruk tum laka Lalpaina min chhan dana kha ka sawi anih chu, ka chhan dana kha min sawi tir anih chu. Maw thamna kha rawn beisei a min pe hnem deuh kha. Ngawi rawh ka pe che anih chuan maw a petu leh a latu hi eiru ve ve kan ni. Chu chu Pathian ngaihah chuan sual a ni. Hremhmun tlakna tur a ni. Ka ti thei lo, ka pe thei lo che. Aw a kun hmuih a vawi khat mah hi min dil leh tawh lo. Chumi zan chuan chutianga ei ruk duh maw min pe rawh maw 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 tia a lo pek tak mai a kha lo awm a nih chu. Tichuan a rilru chu chhun angin a lo na a nih chu mawle. Engvangin maw a lo sual alawm khami kawngah khan. Thamna a lo pe alawm le. Chuvangin a rawn kal a kha thu Lalpan min sawi tir a kha khatiang thil a tih ka hre lo kei chuan. Thlarau chuan engkim a chhui thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. A tang che ko unau Lalpa chu fakin awm rawh se. I lo nam hlek a, i lo inru hlek a nih pawn maw Thlarau chuan a chhui chhuak vek ang. Vawikhat chu hmeichhe pakhat inah hian Pathian program hmang turin kan kal a. Tichuan chu inah chuan a mak lutuk. Thlarau chuan engkim a chhui chhuak a tih hi a van dik em? A a mutna pindan lam chu Lalpan min kawh tir a, showroom ah sawn Lalpa duh loh zawng hluihlawn thil a awm. A khur a nih chu. A sen chi a lo stock deuh a ni khalai ah khan. Ka hre lo mihring ah chuan nimahsela in Thlarau Thianghlim chuan engkim a chhui chhuak thin. Pathian thurelma chhui chhuak a nih chuan i sual hi chu van chhui chhuak dawn em? Kohna engvangin nge chhui chhuah che i hria em? I sim a duh Lalpa chu fakin awm rawh se. Tih mual pho che tum a ni lo va, sual kha maw a ru ka i tih reng chuan i boral dawn tih a hriat avangin a hmangaih lutuk che i thu tak a hrilh ang che Lalpa chu fakin awm rawh se. Hmangaihna Pathian atanga chhuak chuan thu tak a sawi thin. Thu tak a zep lo va, a tuam mawi lo va, chi thum mumin mi fel dawlh theih turin a tuam hek lo va, a nihna ang khawl khawlin a sawi thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pehhel a hun tawh lo tun hi. No a hun lai ang a ni. Mihring hi tulum angin kan luhlul tawh. Chuvangin he khan daih vir tawn zawk mawk maw hriam tawn a hi chelek a ngai tawh a nih chu. Awle ka la sawi zo lo. A ngaithlatu tan chauh a ni lo. Kei a sawitu ngei pawhin a ka bawhchhiat chuanin chu thu hriam leh lampang chuan min a dawn Lalpa chu fakin awm rawh se. Tlawmna thu ka sawi zawt zawt a, ka chapo leh hri chuan min vaw thla dawn a nih chu. Thianghlimna thu ka sawi zawt zawt a, ka aw thianghlim leh si lo chuan chu thu vek chuan min chhui dawn a nih chu. Ka unau, Pathian thu sawi hi a tih mai mai ni hlei nen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khan daih hriam tawn asin. Ka nunpui loh hi sawi zuap zuap tur ka ni lo. Ka rah chin ka sawi tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu tir koh te nunzia pawh a ni. An ropui te chuan mualphona a ni. I hrethiam tawh em? Khawvelah chuan an ropui viau a mi te pawh an maw e e e an ti ang a, an thu an ngaithlang a, za telin an kal dul bul pawh a ni maithei. Mahse rorel a nih ah chuan maw an la mualpho nasa ting dawn a ni mai. Khawvela khati khawp a lar si, Pathianin ka hre ngai lo va chu nangni thil sual ti teh u a tih chuan a va han rap thlak dawn em? Ka unau te u, Pathian nge tih lawm kan tum mihring duih thlang ang u, kan ti lawm ve ve dawn lo tih hi chu chiang sa a ni. Tirhkoh Paula chuan Galatia bung khat chang sawmah chuan he thurum tak hi a sawi a, Mihring tih lawm tum em mi ka neih? Nila Krista bawi ka ni lo ang a ti, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chutah chuan Lal Isua a entawn tih hre duh em? Zawhna bung nga lo chhiar rawh. Lal Isua chuan mahni duhzawng ti tura rawn kal ka ni lo va, mi tirtu duhzawng ti tura rawn kal ka ni a ti, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Mite chuan maw thah duh khawpin haw mah sela, a pa in a sawi tur a tih kha chu a sawi hreh ngai lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Mi lawm loh mai mai ah Lal Isua buai ve ngai lo, lo buai suang che. Lalpa rawngbâwl la, a lawm chuan a tawk. Amah lawm Lal lukhum pe tu tur. Chiang tawh rawh i tih lawm tumah hian phe phe suh. Changa Pathian tih lawm tum a changa mihring mitmei veng kha a hahthlak tiraw kha nun kha. Chuvangin i awna lam turah hian awn law law la, cross ah hian bei law law teh. Mualpho khawpin, zahpui awm khawpin Isua hi zui law law teh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Davida nun hi ropui ka ti thin. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la ka kawchhung awm zawng zawng teuh. A hming thianghlim chu fak rawh u. Hallelujah. Thenawmpa sawm lo Pathian fak turin ama nunna nge rilru a thinlung a ngaihtuahna a rel a chuap a lung engkim mai a thisen zungzam zawng zawng kha a siamtu Pathian chawimawi turin a sawm a nih chu mawle Lalpa chu fakin awm rawh se. A va duh thawh chiah chiah em? Enge duh thawh chhan i hria em? Ani chuan i natna ti dam thin zawng zawng a ti dam thin a, i lungngaihna zawng zawng maw, i khawlohna zawng zawng a ngaidam thin a, boralna laka tlai nun chu tlan thin a tih Lalpa chu fakin awm rawh se. Saul a kut ata Lalpan vawiin za nge Davida kha chhan chhuah. Saul a sipai ten pu kan tawm lai phei chuan an hual thup. Tan chhuahna tur reng reng a awm tawh lo. An awmna an hriat vaih chuan thah chi min ni dawn, Davida leh sipai zate leh engemaw zat lek kha. Tah chuan maw Filistia miten Israel an run e tiin maw tlang au khan tir ta a. Tah chuan Saula chu hmanhmawh takin a tlan let leh a ngai. Tunge Filistia mite tir? Tunge tlangau tir? Lalpan a chhan chhuak a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau duh tak teu zaninah hian Lalpa hian misual kut atan min chhandam thei. Mahse maw Sadraka leh Mesaka leh Abednego te nun ang hi nei ang u. Min chhandam lo mahse, Aw Lalber, he milim hi aw hmaah hian kan kun dawn lo tih lo hria ang che, an ti. Ka unau duh tak teu chu nun chu nitin a kan nunpui a ngai. Meipui kha i hmachhawn dawn kher lo ni maithei. Aw, sakei bak nei pu kan pai dawn che ni lo maithei. Mahse nitin hian Lal Isua tan a ngaihnaah hian i zahpui leh thinnaah khan lo huaisen tawng che tihna a nih chu. Lalpan tih tur a pe che tih ngam lo thinnaah khan lo huaisen tawng che. A chhan chu maw meidil a tla tur number one chu maw mi dawi zep te ni tlat. Thupuan bung 21 chang riat lo chhiar rawh. Ka phuah chak lo. Kei pawn mak ka ti a ti lo. Chuan engatinge mi dawi sep a ti. Pathian duh zawng hre reng chunga thu pek chiang si a ti ngam lo ho tihna a nih chu. An sawi chuan miin an hua ang tih an hlau avang leh an dawn avanga sawi ngam ta lo te. Kal rawh tihna ah chuan an lo ei lo ang, an lo thinhrik ang tih hlau avanga kal ngam ta lo te. Chanchin tha hril tura vak vai tura Lalpal tihna kal ngam ta lo te, tlak chham hlauh vang te, chhungte vang te, aw chhana chu eng pawh ni rawh se, Lal Isua hnung zui leh a rawngbâwl tura Lalpana min koh tawhnaah hian chhuan lam tling pakhat mah awm lo. Lal thu chu thu tawp a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kaunau teu Pathian kohna chhang duh lo, Pathianin a hrem theih zia in hriat theih nan real life example a taka thil thleng ka hrilh dawn cheu. Pakhatna chu Pu Chuanglian a sawi a ni a, IS retired rawngbâwl tura nun pum hlan a ni a, chuvangin thu dik tak a sawi ka ring. Tichuan, thingtlang khua Mizoram thingtlang khua pakhatah chuan chhungkua pakhat a awm a. Tichuan, an fanu upa ber chu lehkha thiam thei a, rawng te pawh a bawl a. A ka ti, aw, tiang khan theih tawpin Kohhranah te pawh hmang a, nu leh pa te tan pawn ei bel tling tur a nih chu maw? A nau mipa te kha an la naupang si a. Tichuan Lalpan rawngbâwl tûrin full time a missionary kal tûr khan a ko ta a. A nu leh pa te chu a hrilh a ni mahse a nu leh pa te chuan e heti kan ni si nu leh pa kut hnathawka eizawng mai kan ni si a bawihte nang i kal chuan eng tunge i naute hi maw engtinge lehkha zirna ni ang an ti a a kal ngam ta bik lo va. Tichuan a hnuah chuan a u a naute pawh chuan lo lian chho va, Lalpa kohna chu ngai reng a chhan chu maw rawngbung 11 chang 20 pakuai thui inziak hi chatuan a phelh tur a ni phelh a ni dawn lo. Lalpa Pathian chu a thil pek leh a kohna chuan a inlam let ngai lo a ti. A koh tawh chu maw a ko tawh a ni mai. John a kha maw Nineveh khawpui a thlen theihna tur chuan nghapui kawchhunga dah a ngaih chuan a dah mai ang. Thu awih hma chu a hrual mai dawn nih chu. Chuan luhlul rei pawh leh kan tuar na ting a ni mai. Luhlul fe fe nawm kha. Thu ro awih tawh ro aw. Tichuan chutah chuanin maw Lalpa chuanin chiang takin a ko leh ta. Kohna ngai bawkin chu nula chu ko leh ta. A sawi leh a nu leh pa te hnenah chuan chhuan lam atana naute bawk khan hmang leh nih chu. Chuvangin nu leh pa tena chutiang taka kal an phal ta lo chu kal ta bik lova, mahse thil thleng chu maw hei hi a ni, Lalpa rorelna rawn thleng ta nih chu. Inneih hmang turin a naute chu jeep trailer ah, trailer chu in hria tawh rawh, jeep hnung hetia vuah hi, chutah chuanin an pali panga chuan an chuang a nih chu engzat nge a nih ka hre tawh lo. Tah chuanin khaw danga inneih hmang tura hlim taka jeep trailer an chuang chu trailer leh jeep inzawmna lai taka chu inhawng ta a, kham an liam tan thi fai vek chhuan lam a an hman kha laksak hmak. Pathian nung hi maw cho chi ni lo tih lo hria ang che. A koh tawh hi chu chelh suh, Lalpa chu fakin awm rawh se. Phal takin kal tir mai rawh. I thu ni lo, i ril a rah mah ni se maw, nunna petu ta ni Lalpa hria Lalpa chu hria ang che. A dang leh ka hrilh ang chu, Sadhu Sundar Selvaraj-a thusawi a nia hei chu Pathian zawl nei a ni a. Tichuan chu pa in a sawi chu America ramah hian thianpa ka nei a, Pathian ṭih deuh, Pathian duh em em hi a ni a. Tah chuan vawikhat chu ina ka leng hi hahipin Lalpa ina a kohna zawn kha hrilh a ni. India rama Mumbai khawpui khu ka peng che tih a ni chu Lalpan. I kal chuan harhna a rawn thleng anga maw an piang thar sup sup dawn Mumbai tawp zia in hriat duh chuan maw Nepal ram atanga film star anga enge film star ni tura thlemin an hruai a nula hmel tha deuh deuhin an hruai a nawhchi zawrhna hmunpuiah hianin nawhchi an zawrh tir thin. Chutiang khawpui tenawm chu a nia. Chu chu chung hmunah chuan maw police pawh an kal ngam lo. Gunda ho an lal tawp silai te nen engkim nen a ni an changtlung lutuk. Police pawhin an ngam loh an ni. Mahse chu hmun chu Lalpan ka peng che tih nih chu a ropui lutuk. Ani chuan kal a chak mahse langin maw a nupuiin chu thu a sawi lai, sadhu hnena a sawi lai hriat chuanin thingpui no leh engkim a hmeh te nena uluk taka rawn buatsaih a chu thin ur em em in dawhkanah chuan a rawn dah a, sap tawng a hmang a, chuan sap tawngin ka sawi phawt anga ka letling leh dawn nia, over my dead body a ti nih chu. Aw, Pathian kohna chu maw ka ruang chungah chauh i chhang ang a ti. Nung chung chuan ka kal dawn lo a tihna a nih chu. Male, Pathian hma ka ang ta a nih chu, nung chung chuan ka kal dawn lo a ti bawk a. A hnu kar khat a liam a, an motor in an chhungkua in nupui, aw, pasal rawngbawltu leh an fate nen motor an chuang a, tlai ni nemah khan an va leng chhuak a. Motor dangin kawng dang atanga chak lutuk chak mangkheng a rawn tlan chuan a rawn su ta hlauh mai a, ka pawh chhawn loin an chhungkua an mang vek. Pathian nung kut a tluk chu thil engmaw rapthlak tak a ni. Lalpan a ko che nih chuan kal nal nal rawh. Lalpa chu fak in awm rawh se. A kut tawrh kher hi nghah ngai la. Piansual tawh hnua kal kal chu maw ke bai chunga kal a ngai tho tho. An ropuina pawh chuan mualphona a ni. Khawvel thil an duh thin a ni chung ho chuan. In hre thiam em? Khawvel itna leh khawvel mawina itna kha an thihsan ngam tak tak si lo va. Chung chu it chungin rawn ka bawl e an ti nih chu. Chuvangin sum lut te, lar ten khel a mipui maw hma tlak tlum te kha nuam an ti nih chu. Mahse Kraws kawng zawhtu chuan Pathian ropuina bak a zawng ngai lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau Thianghlim hruai awm te chuan Lal Isua chauh chawimawi an tum dawn a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin rawngbawltu dik tak chuan Isua ropuina chauh a zawng thin. Keini zawng van khua leh tui kan ni si a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Keini zawng van khua leh tui kan ni si, a sawi awmzia hi man em? Khawvel hi kan tan eng tihna mah a ni lo. Van khua leh tui nina nana nga tinge leiah hian inbelnbel an tum kan tih chuan Kraws an mihring hlui khawvel nawmsip bawlna i thina kha phum tura Kraws a khenbeh tur an pek phal loh vang a ni. Chutianga mang tha phum ral tawh te chuan khawvelah hian engmah an ui tawh lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Van khua leh tui an nihna an chiang em em a, an chatuan hmun tur an chian avangin he leiah chuan retheiin hrehawm rih mah se la, chu chuan Lal lukhum mawi tak a ti mawi telh telh tih an hriat avangin lungawi takin an zui tho a nih chu. Ka unau, rawngbawltu intisia khawvela inbenbel tum hi kan van tam tawh em? Van khua leh tui kan nihna hi kan inzirtir that leh ngai tawh, Lalpa chu fakin awm rawh se. He leiah concrete in ni loin vanah in sa rawh ni lo chuan tah hian chhawng nga awm si hian maw arbawm tiata vanramah hianin i malpui pawh leng loah hian luah ngai si ange. Fimkhur hle rawh. Mitin an thil tiang zela pek tur a nih si chuan. Aw. Chuan vanah i hausa em? Lalpa ngeiah i hausa em? Chatuan hmunah hian ro i khawl ve em tih hi inzawt tan rawh le. Van khua leh tui nihnaah hian i chiang em? Hma nei chiang ka ti lo, hma nei chiang viau mai thei tu nei la chiang em? Khawiah nge rilru i nghah thin? I ro awmna piangah i rilru pawh awm ang a ti. Vana ro khawl tum chuan maw van chanchin kan chhui thin a, van boruak kan ten thin a, vana cheng hi kan thlir thin Lalpa chu fakin awm rawh se. He lei inbenbel tum te chuan khawvel mawina an zawng a, mihring mit hmua tlak tum an tum thin a, chuvangin thutak ni lovin thawnthu an zirtir thin. Chung lakah chuan lo fimkhur ang cheu. Thutak lam an beng an chhung anga thawnthu lam an peng zo ang a ti tlat. An duhzawng sawi turin zirtirtuten hnenah an khawm tawh zawk a. Chuvangin maw Timothy, chutiang hun a la thlen dawn avang chuan thu chu sawi rawh. A hunah te a hun lovah te pawh sawi zel rawh. Inkhawm lain pulpit tlang atanga unau te u ringawt kha duh tawk lo la. An inah te len chilh la, khawlai hmuh hunah te, kawtherah te chung thu te chu sawi zel rawh a tihna a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Pathian thu a kan inchawh thaw ngai tawh unau te u. Heta tanga in chhuak hi maw? Ui a van sawi tha em tih ah khan tawp suh se. Maw? A sawi that a chanchin ang khan lo nung ve ang cheu. A chanchin hi lo ti ti ve rawh u, Lal Isua chanchin ka tihna a nih chu. A chanchin tha hi lo buaipui ula, la hre lo te hi lo vei ve ula, an tan in mittui far khawpin lo tawngtai ve rawh u. Vana ro inkhawl dawn nia. Van atanga min chhandamtu Lal Isua Krista lo kal tur chu nghakhlel takin kan thlir a ni. Kraws kawng leh kraws thu buaipui tak tak tute nun dan tur chu hei hi ni. He khawvelin benbel tum ho hi chuan khawvelah beisein an nghat. Khawvel chuan mikhualna leh khualzinna ram mai a ni tih hre chiang a, van khua leh tui nihna chiang te erawh chuanin hun lo kal tur leh ram lo kal tura chuan thlir zawk a. Helai an hrehawmna chu Krista vang an ropuina tur a ni tih hrethiamin lawmthu an sawi zawk thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. He khawvel chuan tan an awmna tlak a ni lo, Hebrai bung sawm pakhatin a tih kha van dik em tiraw? Pathian duhzawng anga awm tum apiangin engmaw tih duh dahna te an tuar bawk ang a ti. An tuar mai thei a ti lo. An tuar ngei ngei tawh. A nih leh tirhkohte khan engtinge ringtu hmasa ten fuin hria em? Tirhkohte thil tih bung 14 chang 22 chhiar rawh u. Hrehawm tam tak thenkhat a ti lo. Nep tak pawh a ti lo. Tam tak tuarin vanramah kan lut tur a ni reng a ni tiin ringtute chu an fuih thin a zuk tiang mawle. An tih tha a ti em? Teuh lo. An fuih a nih chu. Ringtute u hre ro aw, Lal Isua zuitute kan ni a, ani pawh khawvel a tlatlum lo mai pawh ni lovin Kraws an khen deh hma pawn vawi engemaw zat tha an tum ang khan nangni pawh hi maw tha an tum dawn cheu nia aw. An bei ang cheu a tihna kan tum che ang cheu nga, an thinhrik ang cheu nga, Sunogo ka tangin membership atangin khang lai kohhran a nia, khang atang khanin hming an tai chiang a, an hnawt chhuak ang cheu nga, mahse langin maw lawm u langin nasa takin hlim ro a ti. Hallelujah. In lawmman chu vanah awm hnem si a. Ka unaute u, chanchin tha hi a la danglam lo ve. Kraws kawng hi a zau chuang lo, a la zim reng. Chuvai hmutu te pawn tlem dawn nia aw. I zawh em aw chu kawng chu zaninah hian. Chu kawng zawhtu te chuan maw an thu tawh lo. Isua chiah an nunah thu tawh. Chu chu lawm ke tan zawng nun hi Krista ni tih awmzia chu. Lal Isua bak hi buaipui hi a nei theih tawh lo reng. Lalpa lawm em le? Lalpa nen kan leng dun em le? Lalpa thu sawi rawh tih ringawt kha buaipui a nei tawh a nih chu. Lalpa khawi ange ka kal ang a ni tawh a nih chu. Lalpa i lawm zawng eng kan nung em tih ringawt kha buaipui tawh a nih chu mawle. Chu chu ni Kraws thu chu. Hallelujah. Chutiang ang ni lo. Mahni lawmna zawng bawk. Aw, mahni lawmna zawn avanga mihringte tlawn tum bawk. Chumi avanga thu dahlo hril bawk a chuan boral dawn a nih chu. I fimkhur ang u aw. Keini zawng van khua leh tui kan ni sia, van atanga min chhan nan tur Lal Isua Krista lo kalna tur chu nghakhlel takin kan thlir thin. An beisei kha ni tlat alawm tawh. Isua khan buaipui ber a nih avangin Lal Isua lo kal lehna te khan beisei em em a nih chu. Kan beisei ve em le? I thlahlel em zaninah hian inzawt teh. Krista lo kal lehna hi i tan hian hun thlakhlelh awm leh nghahhlelh awm nghahfak nge ni a huphurh awm. Ui ka kai lo mai anga tih kha ngei buaipui a, Lal lo kal thuai rawh. Maw lo kal thuai rawh Lal Isu i ti zawk dawn. Zaninah hian ka unau, i nun in bih chiang ang che. Lalpa tana nung chu Lalpa lo kal lehna thlahleltu a ni thin. Lal tana nung si lo chuan a lo kal lehna hi a huphur thin. Krista lo kal lehna hi maw kan nun a zirin chanchin tha a ni a, chanchin chhia a ni thei bawk. I nunin a hrilh ang. A tha nge chhia tih lai kha chu. Ani chuan a thlawh a thawhin engkim pawh ama thu thuin a awmtir thei a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua chu mitthi zing ata thawh leh tawh avangin engkim pawh ama thu thuin a awmtir a chhan chu hei heta sawi awmzia chu lei leh vana thuneihna zawng zawng Lal Isua hnenah pek a ni tawh. Hming zawng zawng a hming chung nung ber chu chu Lal Isua hnenah pek a ni tawh. Chuan ama thu tuin a awmtir thei a nih chu. Ramhuai te pawh Chanchin tha kan hrilhna tur kawnga maw min daltute pawh a la sawn hmak hmak thei nih chu tul a nih chuan kawng tuman an khar thei loh ka hawn sak a che tih kha tiraw. Lalpan a maw rawngbawlna kawng min hawn sakna ah hi chuan tuman min khar sak thei lo. Ramhuai hian min tihbuai an tumna hi tam mai. Chang chuan ka chuanna aeroplane te rawn sawi vel a, chim tur ang maiin. Mahse maw Lal Isua Krista hminga phuar chuan Boruaka thuneihna lal te hi Isua hming kan phuar thei ania, phuar hmiah mai tur. Martar tur chuan kan inpeih reng tur a ni. Mahse a hun lo a martar ah hian Lalpa hi ropui lo. Chuvangin ka tih tur ti zo lo hian ka haw dawn lo. Ka tih tur ka tih zawh hma min lak an tum chuanin Lalpan thuneihna min kawl tir ve e. Lalpa chu fakin awm rawh se. Inhrethiam rum tak mai nia chu lai chu. Chuan Lalpan ti tura min tih Ka tih zawh hma hi chu martar pawh hi ka tum lo hi chu. A huna a ropui dawn a nih chuan le ka nunna chu ta a ni. Mahse chumi hma chuan maw ui thianga thih tlawm mai mai hi ka tum ve lo. Lalpa chu fak i ram rawh se. Lalpa chauh ropui rawh se. A ropui nan a ni ang thi nih pawh. Ani chuan a thawi engkim pawma thu thuin a awm tir thei. Chumi thawh ziang zelin kan tlawm lai taksa ema taksa ropui anga awm ti awm turin a siam tha leh ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Engatinge lo kal lehna chu kan beisei ang. He taksa na thin, kawng na, lu na, chaw a tuar reng mai tiraw? Mut kham lo reng mai, chau thin bawk si hi. Nakinah chuan ama tho leh taksa angin Lali sawn a la thlak dawn. Chau thei hi chau thei dawn tawh lo. Ril ṭam ṭhin hi ṭam tawh dawn lo a nih chu. Aw, na ṭhin hi na pakhat mah awm tawh dawn lo a nih chu. A va ropui dawn em tilo. Chu taksa ropui tak chu kan la chang dawn asin ringtute chuan. I rinawm chuan i chang ve. Chuvangin ka unau duh tak leh ngaih tak ringtute kha duh tak an nia a ngai bawk a nih chu. Ka lawmna leh ka lallukhum teu a ti. Hallelujah. Tirhkoh Paul a lawmna kha maw ringtute khan ni tlat. Engkim a nun, a thinlung zawng zawng luahtu an ni tawp mai nih chu. Chuvangin tute maw in a serh tan a ho in a Galatia kohhran an tihbuai te khan a mu hle hle thei hian a rinawm lo a nih chu. Nang ni Galatia mi a te u ti bawng bawng kha in hriat ro chhiar ro kha lehkha thawn kha tu in nge dawi a che u te ti ni. Enga ti nge chanchin tha dawng tawh siin thlarau thianghlim pawh chang tawh siin nga ti nge khatiang zirtirna dik lo kha in lo beng khawn a in lo kal bo mai mai. Nga ti nge bum in awm a ti ni. Chuvain ka unau duh tak leh ngaih tak ka lawmna leh ka lal lukhum te u tute maw kan lal lukhum tu chu Krista hnena kan hruai te hi ni dawn Lalpa chu fakir awm rawh se. Engtia fako in nge i lal lukhum hi mawi ve dawn? Engzah nge Isua hnena i hruai tawh? Tah khan innghat dawn a nih chu. Chutiang chuan Lalpa ah ding nghet tlat ro, ding nghet ang u aw. Kraws thu ah hian i ding nghet ang u. Chanchin tha thaw lehna thu hi buaipui ang u. Ka duh tak teu ti a ni. Lalpana thu kan sawi tak te kan zat a, mal min sawm sak rawh se.